Ole với nãy hiện 3D 3 dimensional kan zir le do na 1D kan sia 1D chu straight line ani maya chuan 2D chu plane ani ta chuan 3D chu space ani ve thum ta ni 3D kan zir hian geometrical te wa thil kan ngai tu nga ya helaya 3D kha 2D ya kan zir thina a lem te kan zir thina mania a soi fi na te kan da to a lem te kan siama kha kan rilua kan la vong thei tura te kan nga ya kan te pianga khang han lek lam zel kha thil boi thla kan ya wangin a lem mang hiang kan soi de to mai do ne voina chuan kan zir ma sak tur chu hei equation of line passing through a given point and parallel to a given vector in ta line hi chini kan zir do na line kha chini kan zir tu ta chu hei pakhat ania pakhat le chuan equation of line passing through 2 points tenia in zul de ureng ania chu pakhat kan thiam chuan pakhat hi chu thiam sang de ol san te khani to mai a kan hrenghal mai nga chuan hei he line hi kan chu tur chun ta ni he line hi equation of line passing through a given point a point pass hi a hi omta he given ani chuan he vector ne hen parallel vector hi he kan nei bok ngal ta chuan ti hian he equation of line hi kan chu the ni chuan kan te kan chu dang han soi tai la he line a hian arbitrary point kan ti thina kha arbitrary point kan du la ya helai kan da mai nga ai nuam tur chin p arbitrary point ta la hen p hi kan mang thin do na chuan he arbitrary point ta he a hi position vector hi chu o a ini maya chuan he p po hi position vector hi a position vector hi r arbitrary point hi position vector ta na hen he vector r hi kan mang zel do na ni chuan do lang ta chu vector a p le vector b hi ain parallel ta ni a p le b hi ain parallel ta chu te ni chuan enge vector a p is parallel to vector b iran ta vector a p chu ki position vector of p minus position vector of a ani ta op chu hi r kan vua position vector of p chu r ania position vector of a hi small vector a lo ni ve ta sela tin all sum join da ta mela chu tin ni chuan a p chu vector r minus vector a tinan ta position vector of p minus position vector of a ania equal to sum scalar times vector b kan ti theya chuan hei vector a equal to vector a plus lambda times vector b hei a vector form chu ti kha chu ngal der mai ni hei vector equation of line kan jek chiang de nge line passing through a given point whose position vector is a and parallel to vector b helai heading kan soyang che hin maya vector equation of line passing through a given point kan te hi a hian ta position vector ha a anta chuan an parallel to the vector b hin maya ha vector equation of line vector r equal to vector a plus lambda times vector b ti hiat very ngot hada sharing on jon thil hor to kania ma ra chu nge represent lai kha poimo ta hei kan hret chen le ngai ta ni chuan tirgut ti chuan a chen tak kha laum ta chuang lawa a component form in an zir ngai ta ni he point a hi x1 y1 z1 do ni ta sela
point A hi x1 y1 z1 lo ta sala point B hi x2 y2 z2 lo mor to de hlek point B hi lai de ven kan se kang e lai point hi x2 y2 z2 lo ta chuan vector B po hi tri ko ta chuan a fi lawa vector B hi b1i plus b2z plus b3k in le khabua a component ada dan le ka da dan te nang lo mai the ta hian then chun a b c te po ti mai the thil dang dai te pon mang mai the po ne sela aom je kan thret thiam tho chuan eng ma kha boi lo ve ka ni chuan nge ni lom ta hemi tang hian kan chu thei ta vector a chu kan sia khilai tang khian vector a chu here point oma x1i plus y1z plus z1k point kha vector zong kan je chuan ti zel hin maya chuan vector b r zo khi kan jeng ma sateng r chu hei hian ta xi plus yz plus zk khilai khi je sul tat hei hi p hi x y z ti thin turani point pahniang in kalo hisap pal hlawa hei p hi x y z ti turania chuan vector r minus a helai tang zok hian hemi equation pang ani ro chung zok tang hian han en tai la vector r minus a chu helai tang he vector tanga he vector minus ti nan ta x helai tang he kan minus anga ta tang he kan minus anga ta tang in he hi chuan nge lo chok ta hi kan no re rianga r minus a ila min pek ta chu then helai tang hian kan nei ta ka chu r minus a x minus x1 I plus y minus y1 z y minus y1 plus z minus z1 z minus z1 k ni ta chuan equal to lambda times b chu khi kan ne b1i plus b2z plus b3k nia lambda kan multiply vec chuan lambda b1i plus lambda b2z plus lambda b3k lo ni ta chuteni chuan he vector pani hi an equal le ta ni tilam pang hi an equal kan ti hi an equal chuan amang chu le direction ang ti na ni kan ti kha chumi tur chuan a components ten an ngai ta ni components ten an ngai this implies x minus x1 equal to lambda b1 I components ve component along x axis ve component along y axis ve tiang zel khan y minus y1 equal to lambda b2 z minus z1 equal to lambda b3 nia this implies x minus x1 by b1 equal to y minus y1 by b2 equal to z minus z1 by b3 so le ta ni nge hian tluk vek theina chan an tluk vek theina chan chu vai hian lambda an tluk vek wa ani in lambda equal to 2 x minus x1 by b1 anianga ta y minus y1 by b2 anianga anang vek ta hei hi Cartesian form hei hi Cartesian equation of line passing through x1 y1 z1 and having direction ratios b1 b2 b3 kati dai mai ni direction ratios kan ti dai mai he ti hian kan sia the boka Cartesian equation of line passing through given point x1 y1 z1 and parallel to the vector b1i plus b2z plus b3k kan ti thei thawa helai thumiang hian Cartesian equation of line passing through a given point x1 y1 z1 and parallel to a given vector b1i plus b2z b3 plus b3k ti kha thau dai la amaro chu na kin zela heti so hi kan du thin don awangin he line hian point pass to x1 y1 z1 ania and direction ratio sa hi b1 b2 b3 ni kan ti zel to mai don ani
and parallel to a given vector whose direction ratios han ti zel kha equal ko ya chuwa chuan tu na tang hian chin chi ngal te la hei he line hi b1 b2 b3 hi direction ratios ani ti kha a hring ngal tai la thaw me chuan kha Cartesian equation of line passing through a given point parallel to a given vector khani le ta a vector form le a Cartesian form khang kan nei ta hei hetarang khian hi kan sek chok thei tur ania tiang tak bokin hetarang hi kan sek chok thei bok tur ani hetaranga hemi kan sia chodan chu kha chiang thei maya tuna example tian lo jek tera line x minus 1 by 2 equal to y plus 1 by 3 equal to z minus 4 by 5 lo ti tela he Cartesian form an tani he Cartesian equation of the line an ta vector form inject don telang chuan he te kan je khangai tani vector r equal to vector a plus lambda times vector b ani ya vector a chu a point pass kha ni a point pass to hey x minus x1 ania hey y tan plus ta y minus ti je langa he formula hian y minus y1 ti ngai chu vain hey y minus minus 1 anga kan se nga ya chuan hey is to 4 is the count le hala chuan vector a chu ngen ta a chu I hey 1 ania 1i minus z 1z plus 4 k tinan tani 1i minus 1z plus 1 plus 4k ni ta kha point pass ania chuan a parallel vector chu tikhan hei hi ani le ma ya b hi 2i plus 3z plus 5k tikhan a vector form kha tikhan kan je khan mai the di tiang khan siam rem zung thei kha angai ta chuan a Cartesian zok kha hi kan je ka vector kan let ta a vector form zokin lawm ve thung ta seng tinge niang vector form zokin ten lawm ta sela r equal to I minus z plus lambda times I plus z minus k te long ni ta sela ngai ni ta ang hei Cartesian form kan se don chuan ta hian he point pass kha nia ta hian 1i oma 1i minus 1z plus 0k ti na ania chu vain a point pass ka 1 a point pass ka 1 minus 1 0 tinan tani 1 minus 1 0 ani chuan x minus 1 ani photanga an hoi tur chu kan da all riang y plus 1 1 minus 1 khani do na wangin hi chuan equal to anianga z minus 0 anianga divided by hemi direction components te ka halai components te da vele mega 1 1 minus 1 ti khan je mai turani khamele din kol ale din kol kha kan thiam le kha ma sa chuan ngai phot ma ya chuan any point line pahni lom ta ni line pahni tiang he lom ta hi x minus x1 by b1 equal to y minus y1 by b2 equal to z minus z1 by b3 lom ta chuan x minus x2 by c1 equal to y minus y2 by c3 equal to z minus z3 by c2 c3 tian lom ve thung ta ni hey equation of line passing through a given point x2 y2 z2 and having direction ratios c1 c2 c3 ti khan ni maya etan direction ratios b1 b2 b3 kan ting che kan tan direction ratios c1 la c2 la c3 hin ta chuan he line pani hi anin parallel aniamo anin perpendicular aniamo kan ngai to dong khan anin parallel nge anin perpendicular nge ya lewin perpendicular ta se lewin parallel ta se khami jong song an direction constant kan ngai to re chuan an direction ratio satang cha zer khan chu turani he vector hian he line hian
he vector b1i plus b2j plus b3k parallel tuna he line masa jok hilom ta sela line masa jok hin ta sela he parallel ta b1i plus b2j b2j plus b3k alo parallel ta chuan he line ve thung he nu jok hilom ta sela he jok hilom ni ve thung ta sela he na parallel chu andu na la ya ta hen tan lo ta sela c1i plus c2j plus c3k long ta chuan an inkar angle te polo chu don tela an inkar angle kan chu don chuan he vector le he vector inkar angle kha chu mai tur ani an in parallel wa he vector pani inkar angle kha he mite inkar angle kha ni ve mai dona amara chu angle between two lines kha tuna kan topic sa pai ri ne wa in kha chu kan sei sui lawanga chuan an in parallel chuan lo in parallel ta he line hi in parallel chuan he le he point parallel don tin an ta if they are parallel if they are parallel ani chuan he le he in parallel don tin ania chu tin chuan he le he in parallel in parallel chuan ne kan ti kha direction ratios te in proportional kan ti do ha b1 by c1 equal to b2 by c2 equal to b3 by c3 kan ti mai do na in parallel chuan dang le chuan an in perpendicular chuan ti kham ve le theita if they are perpendicular line pani kha in perpendicular chuan hele chungla ma neng ma boya turam lo in perpendicular chuan nge hele hen perpendicular don tinan le maya hele hen perpendicular chuan an dot poda ka zero don tinan le ta chutin jan dot poda ka zero chuan nge kan ita ka b1 c1 plus b1 c1 plus b2 c2 plus b3 c3 equal to 0 ikha khami condition pani te ka kan chin chia le kio ngai ta ni kha condition pani te kha in parallel chuan direction ratios and proportional in perpendicular chuan and direction ratios te component wesa multiplier bel kha 0 ti kha kan chian le ngai ta chu equation of line chuan poimo zual de ulek chuan in maya distance between two lines han soile zoita ila poniam lama khan two lines in the plane either intersect or parallel tinan ta he plane a hian line pani om chuan in parallel lo vek chuan intersect nge yang hey ta sila khuilam khan intersect nge don ni in parallel lo chuan ani ro vek chuan intersect lo vek chuan parallel don ta amaro chu 3D a hian khatiang ni lewu thia khatiang ni lo kham ta ni line pani intersect box zero in parallel box zero example a tiang kan siam te la he line pani hi tian lo am ta sela tian intersect mi lo in parallel mi lo bokani three space ani do fa in plane a chun ni seng chun intersect in parallel lo vek intersect nga space a kha chun ti hian om thea ti te pon om the ha om the dan kha intersect box zero in parallel box zero wa om the dan kha tam ta goma ha ti hian chun as distance shortest distance between two lines to helai in kara perpendicular kan draw te helai in kara kan perpendicular draw te la chu shortest distance khani maya shortest distance ka 0 chuan intersect in mai te intersect chuan a shortest distance between the lines chu a intersect na line khani 0 ni maya chu thil hlet har so te ni ya chuan kha line pani intersect box 0 in parallel box 0 kha skew lines sandita non coplanar lines te pon ti tam mai te all samsung in plane pakhat khan om lo tina ni chu plane pakhat om lo na chu intersect box 0 in parallel box 0 khan om theya kha skew lines anta chuan hi vector a equal to a plus lambda times vector b long ta sela a line pakhat chuan vector line dang le kha c plus mu times d teloni vele ta sela an pani inkar
skew lines mà in car distance shortest distance kan chu don chuan ti hian all sum jong hi chu kan soi mai nge c minus a dot b cross d and tianga divided by modulus of b cross d di khan sok mai don ani aka line pani shortest distance between them anta a Cartesian form bunga da tolo mai nga hei chu ti hian a Cartesian form da khana c equal zo ka he ti hian chu zel mai la he te na vector form alo pon Cartesian form kan le tanga equation of line hi Cartesian form kan ol sam te na le he feka chuan ching chuan ti theya amara chu khami ai chuan he ti hian a vector form hian chu zel mai la c minus a kan chu tanga he he kan minus anga chuan b cross d kan chu tanga kan hriat chu b cross d chu determinant form chu tur kan ti kha I j k tiang chu tur kan ti kha chuan a modulus kan na lenga b cross d a modulus kan na lenga he kan chu chu sa kha ha kha he lai ti khang kan ne ya chuan he le he dot product kha kan chu lenga dot product kha or something kan chu thiam to boka I le I j le j k le k lai kha multiply zel mai tur ania chuan kha shortest distance between two lines ni ta sela chuan tuna chuan line a hi chuan ti khan a poimo zual kan hriat tur poimo zual hemi bi ka hi chuan kan sui zawa chuan line equation of line chidang pakatan sui le lok tai la equation of line through 2 points equation of line passing through 2 points hi han sui le tai la ta 3D kha han sik ve zela le ma kha hey x y z alone ta chuan ta hian point hey line khalon ta sela point pani om sa ta ni thang kan teng hey a b lon ta sela he point pani kan hriat chuan he equation of line kan chu the ni he point pani te hi kan hriat chuan equation of line kha kan chu le mai theya he position he here given point ani kan hriat tur chu ti chuan a position vector hi chu given tina ni mai om sa chuan he te po given om sa vector b he chu given ani chuan arbitrary point pakhat kha han siam le tela p any point on the line ani he chu given point an lawa kan du na la p chu kan vo theya arbitrary point ania a position vector kha r lo vo ve ta la chuan he ta lo lang le ta chu vector ap le ab vector ap hi entela vector ab po entela ain parallel ani collinear vector sanni vector ab le vector ap hi collinear vector sanni line pakhatan oma chutini chuan one vector is a scalar times another vector kan ti theya ma kan sui to thinang khan chutini chuan position vector of p chu r hi r ani position vector of a chu a lo ni small a chuan equal to lambda times hi b minus a long ni ve lenga chuan hi r equal to vector a plus lambda times b minus a hi vector form a si khang ka jek to lo mai nga thiang kan soi nga a vector equation of line passing through two given points a and b whose position vectors are a and b kan ti theya vector equation of line passing through two given points whose position vectors are a and b kan ti theya ma mi ang khang kan soi the kan du chuan ti hian kan soi the vector equation of line passing through a given point whose position vector is a and parallel to the vector b minus a kan ti ve the ni ma sami ang che khan kan express the kan du chuan passing through a given point whose position vector is a and parallel to the vector b minus a anta chuan a Cartesian form po a hi x1 y1 z1 lo ni ta sala
b hi x2 y2 z2 ni ta sela p hi chu x y z ania chu ti ni chuan p x y z lo ni ta a Cartesian form kha kan chu du chuan helai tang he kan chu le mai nga helai kan chu tanga chuk vele mai don ani chijan china kan chu dang khan amaro chu high school class 11 kan zir tong khan kan hriat chu x minus x1 by x2 minus x1 equal to y2 minus y1 by y minus y1 by y2 minus y1 heti chin zong he class 11 a khang kan zir to equation of line passing through two given point x1 y1 and x2 y2 khan ya equation of line passing through two given points x1 y1 and x2 y2 into in a plane and ya when a space and ya in z kha lo tel ve ta z minus z1 by z2 minus z1 anti vele the ni ti khan he line hian he Cartesian form Cartesian form ni vele mai ti khan Cartesian form of a line lo ni vele ta chuan helai tanga kan chaw pon hei tho h photo na masa kan chawng khan all sum join kan han soi ni chuan ta hian kan hriat tur chu Cartesian equation of line passing through a given point x1 y1 z1 and x2 y2 z2 ni mai thu kan sei chuan equation of line passing through two given point x1 y1 z1 and x2 y2 z2 kha kan sei non mol thina apoi mo wangin an ni na kan hriat angai wangin voi ni voi thomi kan sei non du thina ni chu wang chuan kha sin chia tai la chuan he line hi an direction ratios ve thunga chu x2 minus x1 y2 minus y1 z2 minus z1 direction ratios of a line joining 2 points kan zir to kha direction ratios of a line joining 2 points kha x1 y1 z1 x2 y2 z2 ni chuan x2 minus x1 y2 minus y1 z2 minus z1 hei henga hoi mi he direction ratios of the line ani ti kha sengal ta pokela chuan an direction ratios te hi direction ratios te hi square vekila bel khom vekila a square root la taila chu chuan ama ve ka hi kan sem diat taila kha direction cosine ni zel direction ratios le direction cosine kan zir line kan sei to kha chuan I'm perpendicular dante ein line panin perpendicular dante parallel dante chung chang vela kha chu ma miang vek khani maya thil tharom lowa kha ni le ta sela ti khan equation of line chung chang chu kan do so le ta angle between two lines ti te po ama ro chun tin kan sei zo yang khan si hemi covid-19 wanga syllabus an reduce jinga khan atela wangin kha chu sei ngai lawa kan data chuan apoi mo berma chu line kha in parallel chuan direction ratios te in parallel in proportional te in perpendicular chuan and direction ratios te dot product component wise product bela 0 ti te this zela kha vector pani chung chang kan soyang chia zel kha ni vector pani in perpendicular chuan in parallel chuan tiang zel kha poi mo em kha kan china nga ya direction ratios direction cosines te ni khan voina chuan khami chin khan kan zo le thein ta sela athange